tun tun tuma chuan Photoshop tutorial a chuan engtin nge thil kan kat ta samjai ne na kan kat kan endona tun hi ka voi khat video siam na nia samjai te ne na han kat thil thalak kat du ta khar chung te pola te engamawa khanga samjai te ne na thil han kat vek dan thil han kat zoi dan kha al samjoi kan soi don ani ama sabera chuan thalak Photoshop a tuna ka man hi Photoshop CC ania thalak Photoshop a kan lalu tanga eng thalak nge ber nge ning o thei chu ni se plain deuh hlek ni se studio kan lak hi kan mang don chen nge BZ studio la he a plain tha deuh hlek tura ania samjai lan na deuh hlek hei hi tlai samjai chu lang cheng don ani hei hi ni ta kan crop du chin chu athnung background hi kan thlau du ta enge mo pangpar huan moi dewa mo mundanga kan da du ta antenna for example mai me a he tiang ate kan lo da du don ta ni tiang ate hen athnung background han thlak dan kha ni ka sai don tu chu a thlak na hi chi sang sang om theya crop tools kan mang theya ei rectangle chi sang sang engemaw tun tuma hi chuan refine edge select and mask rectangular tools atang hian kan mang don ni musabera hetla hian kan click anga rectangular tools a khan chuan select mask a kan click ang chuan all samjong in kan tianga he ta select mask a kan lu nu khan view mode alo oma view mode a hian hei hi on black a kan da ang achan chu kan select tura kha black a hian mu all sama engchin nge kan tia engchin nge kan ti lo ti kha opacity ka dan hiam chuan hei opacity hi kan alang thei chuan tok me a he ai thim de hlekin kan danga tiang vera hian tok ver meng chuan kan select du kha hei hi ani ta samjai te nen vek hian hetla hian tools pathum kan neya hei hi refine edge ania hei hi selection tools ania refine edge brush kan nei bawk ani hetia amishinga hian cover brush chuan amishinga hian cover hei plus le maina sawma plus chu a belna ni mea hetia cover brush chuan ka heti zong hi ka select zel khan ta ni chuai chon all sam dan tur chu selection quick selection tool si ka manganga amishing lo zonga hian ka select thot don ani plus hei kalzel mishing lo zonga hello sir po hi kan titelanga hei samjai po kha ala tel ngal theita tin hei ai hei hi example me mi ta kan du tui ka right click anga ani lo heta tang hian invert ta om ta ka select lo zong hi ka select turan ta chuwan chon invert ka tianga hi zong hi ka select a khan ta ni ka select area hei adik lo zo zo ala om ta heng hi kan zoom ang control windows kan man chuan control plus ani maya kan zoom vak anga chuan heti ka po chhona hi chu space key ka meta chuan ka pot ta ni hei ala file lo zo zo om ta refine a hian plus minus om ta kan refine don ani samjai te pakhan la tel vek do ta chuan helaya tel lo tur ka du hi ka refine le ang minus an ni le maya all samjo pakhatin brushing ka tiang brushing ka tel lo photanga chuan minus ka da a brushing ka tel lo phot ka ti tur ching ha chuan headline refine a chatang hian ka plus le ang tel tura ka du si kha ti khan chuan helai po hi maina sanga kan pai thenanga brushing ka maina sanga refine a chin ka tel leang sorry refine age ka lo select lawa refine age chin ka tel leang
hả heng lai amoi lo lai te pawh hi a tel chin kha ka hriat le du chuan ka invat le chinang helai asam hi la tel lawa chu van chu helai tang kan select taw mai ang refine age kan ka tel ta khan brush ka du chuan minus ka hmanga plus ka danga he helai a kor them la tel lo hi oh sorry minus angai jok mo ka invat awangin han uluk pe phe chuan chik den ti theta an samjai pawh hi ka tel du ta te khan samjai pawh tel ta a cha he moi lo ni ka select pup pupa chu ban chuan refine age a ka plus ang ti khan khang kha samjai ngor vel ti dan chung ta ni chuan ka invat anga hei hi tel lo tur ani ta lai korm bo samjai pawh te khan helai asam pawh hi kan tel du ta ten kan select pop ta all samjai in ten heta hian long press lo thru ka zau to ni tiang ho hi chu okay chen tai la ti khan a layer mask ka kalata helai chen kha chuan hei hi a background a hian hei kan du ta heta hian kan va om tirang hati han kimi avar lo om loi khi fidarin kan chir la ne te khan lo ne ta fidarin selection layer mask mo ki ti khian a samjai te ne han a samjai lo thur pal te ne han ki kan la tel ta vek ani kha kha a tutorial pakhat na hetlai tang kalak pheidang kha chu ka pot phei top mai all sam kha jong khan ni phot chin te sek en chin na ni boka